ngai thatu te le clear tu te zong zong in zawain chebai le vek ole ton chum kan video ve thong chuan som hni pahni le ka upa langwal auto ambiar North Korea rama thlasom pasari chama vazin chanchin anrama aron le tle hnuwa om dan mak tak mai kha kan thlir hawin kan ngai thlau ve thung dona video te abula changa atop thlengin minlo thler sakin minlo ngai thak sak le chau don nia Juni som thum kum sang ni som pasari ania Cincinnati Ohio USA a chuan Fred le Cindy Wambiar de chu thlona airport a ron tum zau che lampan chuan an kalmeka heta hian an nu pa chuan an fa pa chu khatle a chan ve lai an be thei to lawa mahse an kaltum na hmun kong chan ve an thlen chuan an thil hmu chuan a thong sa in chu an dam chungin an thei hnel thei do don lo tlat mai atira chuan chu an thil hmu chu engchengi ani po an la thei chang thei mai lawa nimasila an fapa kumsum hni pahne upa chu ba hmu in ataksa te chu a cha thei to lo ni ti sha takhian langa hian aton to na chon ania chu mai lani lo alula chu kolvikin a hnara te chuan chopek na tiup an tiang hi ain wa boka in ami chu lian taka mingin chet kwal vak ma se eng thilma a hmu thei lo ba ka abing la chuan engri ma a she thei lo boka chutakara aka chuan thilri mak tak mai hi ron siam chwakin chutiang angri chu mishingin an siam chwak theiang ti po chu rin har satak ani bok ani ti chuan auto unaw nu grite chu aircraft lampan chuan man mo tak hian atlan pheya anu po chuan rang takin a fanu chu azui be zela nima sela Fred Wambiar chu adin na ngaya chuan la ding rengin a fapa chu ain ngoi maya anuwa athil hmote a soile dan chuan a fapa auto chu ni khoshilavin oma a fapa nge ni ti po a she the manglo thole a mil mang song te po chu ain thlak dang lam vek thu a soi nge te chuan heng thil a thlen ma thla som pasari liam ta khan American tourist auto chu college lai pakhat be mai ni in University of Virginia a commerce and economics major ania chuba ka chuan high school graduation day ate thu sei tu ate changchinin football khel thiam tak ani ba ka leadership nei thatak ni in chung ka ho sataka changa lo piang chhuak le nu le pa mangai na dongna satak ani boka chu alani lo auto hi tlangbal fel tak le thuoi thei tak ni in mahun eng tak po ani nge nima sila tu na chuan amit adela abing angonga athluak la afangson to heklo North Korea atanga USA aron do atanga ni roknuwa chuan achung ten ama chom tu ber pipe an phoitir ta ka wangin aborol soita a auto chunga hian khang thasom pasari chung khan engthil che ange thlengang le engwangin nge American tourist auto wambiara North Korea rama sel takle pangai taka college student thatak anga kalni si kha middle beng chet le ni khoshilawa USA aron lu le chancho ni ta angle I han thlerin I han ngai thlasel don tiang auto wambiar hi Cincinnati Ohio a December ni som pahni kumsang khazakwa somkwa palia khan lo pianga apa Fred Wambiar hi business ni in metal finishing company nei tu ania tin anu Cindy Wambiar ve thong hi chuan achung kwa chu thatakin a enkol ve boka middle class jiwi chungko atanga lo piang chok auto hi unaw pathum zinga au pabir ni in no pangte ni lai chang to hian no pang fing tak mai leka thiam theizet ania high school po hi onara pasin a graduation ceremony a po thote a soi nge te chuan high school atanga a graduate no hian university a in enroll in chumi pa chuan GU student organization te po azom boka chatian chuan university a po hian roi thatak ni chunjom zelin arwal poite zinga po hian alar hleya kumsang ni som panga for live khan auto chu an college junior ni in Hong Kong a exchange program kaltlangin akalta a chuta chang chuan travel company pakhat chu ota chuan a hmelsha chuita ani yang painar tourist travel agency pakhat chuan western chalai te ta North Korea a kaltheina turin tour an bua sai china chu travel agency te chuan an tour kalna tour advertise so an thiam bok nen inu le patin nai reng so an tina hmuna man tlop taka kal idu MT in an advertisement so an siama in he tur hi
ninga li zanruk o New Year tur ni in North Korea an kaldona chutiang chuan an kalman la dollar sang khazat ni vel chau alo ni bok nen chu thil chu college rai tan chuan kalsa komna tak ni in thil challenging tak ani boka mahse auto thian ti le achung ti ero chuan auto chu kallo mai turin an tin sa hle thunga chu mai ba ka US State Department lamte po chuan United States citizenship nei de chu North Korea kallo sham turin an lo chawe mol mol lomboka amai ro chu auto chuan engthil thalawma a thleng lawang tia a tan thlat ba ka a travel agency kalna turte po chuan achunga engthil thalawma a thlen an phal sak lawang ti in a soitlat maya anua anu ina a soile dan chuan kan fapa chu North Korea a kal du tla chuan engtin nge kal lo turin kan ti lui tlat theyang ti in a soi nge nge ani reng boka North Korea hian ram sang sang atang hian mitam tak lo zin ve to theinin eng boinama an nei lo ba ka him takin an ho ve le mai zela tin he travel agency kal tlang po hian mitam tak North Korea chuan an lo zin to a him dam takin an hong ve le mai thin bok ani ti chuan December ni somni pakwa kumsang ni som panga khan auto chu Air Korea flight a Beijing atangin Pyongyang chu azin pui midang somni veltanian an panta a heta hian America mi po som lai tel ve in auto chu alimin apur tak zata achan po khwalzin te ta na in hong lo ber zinga kovela ram pakhata akal theitur chuan ati phorin internet kaltlang chi a alo mole alo mel sha thinram chu amit nge ya a han mu theitur chuan ati hlim em em a ti chuan Pyongyang an thlen hnuah chuan auto te group chu yang gak to international hotel a thlengin he hotel hi chong somni pasari lai sang ani nge nge a tin tiodong rivera thiar kar lai taka he hotel hi omin ani na taka chuan North Korea ramdang mi khwalzin kalte thlena tur bik dewa North Korea thunei tu tena an siam ani boka awm zia chuan he hotel hi khwalzin te anda shan theina na an siam ni deu pakhatin khoilaya ma kalna tur dang awm lo ba ka tlan bawna hmun tur po awm chawng lo bok ani ti chuan ni engemaw sa chu tlawng takin an thil ti tum te chu an ti zel theya Kim Il Sung Square ate Naju se tawara te Menhungdai ate le the delimitarized zone te an tlota hloma North Korea lamina an ramdang mi khwalzin ten mutura an ti chincha chu hmuhlomi North Korea tour guide kai shoina hnoya chuan chunga chuan kalhlomin akalna pianga chuan an zui top ani maya tin helai an zinaram hi ram hrisel lo le khwalzin te ta na tlo cha kom tak ni lem lo ma se auto chuan hlim taka a hun chu mang thawin North Korea no pang chen khatinen po snowball mangte po in anin fiam na sem ema chutian chuan New Year Eve a po khwalzin te chu Kim Il Sung Square a chuan kal khom hlomin kum thar lom na te an mang hloma heta hian mi chen khate chuan chu kum thar lom na hun chu an hotel thlen huna po mang chun zom zelin zanrei tak thlengin zu an in hloma mahse adotlia thilthleng ero chu thil de omlo tak alo ni don jengmai January ni khat kumsang ni som paruka khan North Korea sana a jinglam dar khatle mini somnga pasari vela mi to te emo chu hotela staff chau kal phalna chuan an kala chu hotel chhong ni na omni in chungmi te chuan banga propaganda poster in tar chu an pothaloma chuta chuan frame a thataka in siam thlap slogan in ziak po omin chuta chuan kan ho tu pa Kim Jong ila rorel hnoya hian inti chak thar deuh dewang o ti ani a mahse chu an thil ti chu North Korea mi ni lo tan chuan a poi thei tur zia a hria thiam thei mai lo thung a mai ro chu North Korea rama hian an ram rorel to hming chuan a thil ti chhia reng reng chu thil sol ti na satlia mai chau ani lo rampuma poi khoina thil ani a North Korea lamde chuan a hnuwa black and white CCTV footage chu ron tilangin chu CCTV atanga alanda na chuan mi pakhat a hmel hmo chian theilo hian poster chu ala thla a chhuata a pai boka mahse chu pa hmel chu video chuan alang theilo thung amai ro chu heta thilthleng makle deuh mai chu auto trip kalna a room mai chu denigratin ani in ani hi British sale manager ani a ani ina a hnu a soidana chuan jinglam darli le a chan ve vela an thlena hotela bowling an khela chumi hnuwa an room a balo chuan
auto chu akhuma alo mi hil to ni na soya khang thil te kha zandar khatle min songa pasari vel bora thilthleng ni in auto roommate khan darli le achan me bela auto mu hil kha apa hmu ani kha kham in kara khan eng thil che nge thlenganga auto chuan khati ang thil kha atire ngim niang nge mi to te emo in a on turin thang an kamjok cho thil chu North Korea mi ni lo chuan kan je thei tak tak talawa mahse kan chia chian le em chu chumi hnuwa thilthleng te chu anita ani ti chuan January ni kumsa ni som parukha turakal hauti hon ni tur ani a jingkar ma taka Pyongyang International Airport chu thlenghlamin chota tang chuan Beijing a an thlok photanga chumi hnuwa an omnaram thewa an thlok khong le theito dona thileng kim chu pangai ang beka langbokin kwal senti bek chu an chek sak zo hnuwa thlona thlok chak to tur chuan anin bo saita hloma chati lai mek chuan auto po chu lai hnung lama chuan a bek an chek sak be hun tur lo ngakin alo ding be renga mahse reilo te hnuwa gat pahni te chu ron kalin auto chu an ron beta a chota denigar tenan heng thilthleng te hi a hnuwa a soidan chuan gat pahni an ron kala eng thuma an soilo auto dara chuan an bek thek theka chumi hnuwa an kalpuita ani thilmak le deuh mai chu kha kha auto a ka hmu top na ber tur alo ni reng ani ti chu ni a tin auto la chuan ama kalpui an tumlai khan alo du lo mi alawa a mela la hlauna a omlem lo bok ti in asoya ti chuan thlona an lon to hnuwa chuan North Korea official pakhat chuan auto chu adam lo thu thu le hospital a an kalpui ngal thu aron soya chuta suizel dan chuan damdo in atang chuan atu ka emo akar le emo a chwa thei tur tho asoita boka nima sela atak taka chuan auto chu hospital a shwai ani reng reng lo man alo ni zok rek mai tura arwala kalve midang te chuan boina engma ani lovin an hona hmun tur chu an thleng vek to a mahse cholkar thum lai aliam hnuwa po auto chanchin chu hria choi tur om ta tlat lo auto chung te po chuan an fap omna chu an hriat lo ba ka a chunga chuan eng thil che nge thlengang ti rin nge na phe chu an hri lo le zwala nima sila himi hnu loka hian North Korea news agency pakhat chuan American mi pakhat chu ramtana thilpoi takati awanga man ani thu an ron puang ta a amai ro chu eng thil dangma an ron puang chhun som le talo ani ti chuan February ni som pakwa kumsang ni som paruka khan North Korea lam te chuan press conference wa sain chota chuan auto wam biara chu cholkar engemaw sat nuwa avoi khatna tan aron lang ta hlul maya mahse chuta alandan chuan mi ti thin chu ati thonghlom tak zet ani ber chutia press conference a adin lai chuan auto chu ami tuitla deuh rengin chair chuak tura an ti tho chu a chiara chuta athu chiara chuan hotela staff che akal phalna a alu ruk thote propaganda poster alak thote soin chutia ang thil ati chan chu Ohio a Methodist Church tante University of Virginia Secret Society pakhat Z Society tante le US government tante a ati ani tho soya chumi hnuwa auto chu ron chaple in kanuna thutluk na thalo ber ka siama mahse mishing ve mai kani awangin thil swal tam tak kati ani chumi wang chuan ka thinlung takin in mi ngai damna karon dil tak zeta ka chung te hne na le kan rama min hotel le sham turin in khongeina karon dil mol mol cheuti in aron seita a nima sila heta hian otoan Methodist kaushan azoma wangle an ramta na khatiang ang thil ati nia asui kha awoi omlo hle thong anua an soile zel dan phe chuan auto khan ze society ne na inzomna anei lo shimshima tin he organization a member pakhatina asoidan chuan auto chu an society a chuan atel ve lo thole biak po an la in biak lo tho asoi nge nge a chu mai ba ka Methodist Church nen po khan inzomna an nei mi alawa Methodist po ni lo shimshimin Jewish ani zoka chu mai ani lo poster la to ringota North Korea a akal kha aoi omlavin United States government lampo chatiang ang mi suna chuan anin rol arin omwak lo boka chumi wang chuan heta thilchang te em mai chu auto in puana po kha an ti lui tir wang ani ti chu anita ani ti chuan North Korea lam te chuan auto khe so he a in puana so zoi hian an kalpuita a he press conference nei ani atanga cholkar ni le achan be hnuwa auto khe style chu Korean courtroom ani ni in
pot hun chunga tan chuan darkar khat chau man ani boka chuta chuan cha chuan auto in pona video tape chu kota chuan pholangin CCTV footage po chu atilang boka tin fingerprint evidence tile thushitu in pona te po chu awm boka nima sila auto attorney ve thung chuan auto chuan athil ti dekha ashiat lo awangle adureng wanga ti ani lo thosain atan hun chung tur po chu potoi saktorin alongin sakve boka chu mai ba ka prosecutor lamte po in auto chu dam chunga longin tang tura an du thote an lo seve ta bok ani te chuan March thla kum sak ni som proka khan North Korea Supreme Court lam chuan auto omber chu som ponga chungrim taka na thoka zera tang turin a shemta a mahse US State Department lamti ero chuan auto an shemna chu anat mama thu an lo sei thung nima sila chumi hnu loka tang chuan auto chu kovel mi ti mit muwa bota makin koya nge shoi ani hriat ani lo ba ka eng angin nge anon chu a man chhun chom zel ti chu hriat ni talavin aladam nge alo thi to reng ti po chu hriat ani talawa heta hian US government tile auto chungte po chuan auto omna chen chu hri thei talavin aladam thaim ti po chu an hre tamia lo chu mai ni lavin Swedish diplomat US ne na thoklang te po chu North Korea lam te chuan auto mu chu an phal sak tamia lawa heti lai hian Ohio lama iro chuan auto chungde chu Obama administration lam te chuan lo longai lutuk lo tur le thotam tak nei lo turin an lo shilbe renga tin government lamina auto a azalen thena na an thomiak lai chuan mi te thil thlendan lo shil tam lo sham turin an ngen zui boka he wang hian fritale Cindy Wambiar te chuan thunei tu te thuron chu an zom tha em ema nima sila thla aliama auto Wambiar chung sang chu eng thu tharma hriat zui tur chu awm talo char mai ani te chuan December thla kum sang ni som paruka auto kum som hni pahni na pian chama chuan anu Cindy chuan anin hnunglama Chinese style lantern a hala thlasik borok vatwur mai mang chuan chu lantern chu van lama thlo chhotir ni in chu lantern a athu zia tele aswang to anate chuan afapa auto hnian a thlen the a be se anima na afapa auto ka hmangai che tia soin chumi hnuwa happy birthday ti hla chu ama chein asata a mahse hetia auto a alo hon hun an nga na hun reile lem omlo taka hian auto nu le pa te chuan an thian dile an chung te hne na chuan auto chu a thi to an rin tho an sei thunga nima sila Wambiar te chung kwa tile midang te puina an hriat me lo chu auto chu tha alani lo ti chu ni ome March thla a shem na tur te puan ani hnuwa khan auto chunga chuan thil de omlo tak alo thleng alo ni reng mai a hnuwa North Korea thunei tu te lam te na an seile dan chuan auto chuan a thil e wangin food poisoning aneya sleeping pills ai tam lu to ka wangin nikho shilavin om zui ta ni in an soya mahse he thilthleng hi North Korea lam chuan thlasom panga chung lai chu lo thup ngar ngarin America mi college lai pakhat nikho shilawa om an kol reng ani te chu North Korea lam chuan an soimi alawa midang tena an hmulo nan hian an thokro char alo ni heti lai mek hian Wambiar chung kwa te chuan an fapalo hon the hun tur chu ngaklel takin an lo thira dam takin alo hong le thengem ti be sein ani an hun chu an lo mangve mek bok ani te chuan January thla kum sang hni som pasaria khan the new Trump administration chuan office an hongta a eta hian Fred le Cindy te chu an omai mai thei to lo an fapalo hon hun chu an ngak ngot thei to lawa an ma ni nge che chua thunei tu te Norway dan chu an ngai to taringota an pahni hian media te ma in London ngalin Washington ate an jinba ka State Department a ambassador Joseph Yun chu an va mong heng heya chumi hnu June thla kum sang ni som pasaria khan North Korea lam te chuan mak tak main US official lam te chu an ron bi pop ta thot maya heta hian North Korea lam tile US official lam te hi New York ka anin hmuwa chuta chuan Korean representative lam chuan auto Wambiar chu kum khat ai reima ni khosilawa awam tho sein an rama thon ho an du to thu an soitel boka mahse heta thilmak tak mai chu engwangin nge kum avi hnuwa chu auto a ni khosilawa om chu arama le achung te na thon ho le an du chan chu ni ta angle he zo na chana hi American official te
piang eng hmuna auto a hroi tura vakal tena an thil hmuh chuan ati chiang ta hle ani Johnny som pahnih kumsang ni som pasaria khan ambassador iun le emergency doctor Michael ate chu piang eng a vakalin auto dam lo chu an ram lama hroi hong turin an vakal ta a an pahnih hian friendship hospital a hroi ni phutin he hospital hi foreigners te po thataka an enkol theina turata na abik taka an siam an nge hi a te chuan chu dam doina chuan auto chu room pakhat intensive care ti intarna hmuna chuan va hmuni in anara chapek na tiwa ani baka nikoshelo hian lo om to boka mahse auto chu United States a hroi an phalsak ma chuan North Korea lam chuan thil do niin chu a hmasabera Dr. Michael an auto chongchang report chu ziakin chuta chuan auto chu thatakin an enkolani te chu a report a hian ziak lang turati ani a adotlia chuan auto enkol na man ni in Korean official lam te chuan ambassador yun chu auto medical bill tan hian US dollar million ni lo dilin chu poisa chu auto adam do in atanga an chhotir ma a don masak an du thu an soibok ani te chuan yun a chuan secretary of state Rex Tillerson chu kol ngal patin ani chuan US president Donald Trump chu ava bilia chuta chuan Trump po chuan auto a an rama hroi le ani theina na an ti the ang chu ti mai turin alo shil ta ngala emi nu a hian yun a chuan North Korea lam te hne na chuan auto a an enkol na paisa chu an pek nge tur thu ziakin assign ta a mahse kum aliam hnuwa auto pa fretan paisa chongchang hi a hriat ve hnuwa a soidan thong chuan dollar million ni chu auto medical bill ni lovin a khul chhuana ani arin omjok ma thu a soi thung a hnuwa president Trump chuan US lam chuan North Korea lam hna paisa engzat ma an pek lo thu a soi boka mahse he paisa hi an pek nge lo chu shia chian the ani lo thung te chuan chu ni som pathum kumsang ni som pasaria khan auto wan ber chu Cincinnati a thlohon pui anita a chuta chuan an chung de chuan an fa pachunga chuan be sen sang tak lo nein doctor ten auto chu nikoshelabin awm ti in an soi khani a mahse chuta an rin dana chuan nikoshelaba omsetle mai ni in movie vela hadam mel taka nikoshelaba omle muhil angkha ani an lo ring dawa chu mai ni lovin American doctor thiam tak tena an enkol hnuwa le mangai taka achung ten an enkol hnuwa chuan a har chwa vele mai chu ringin tunma a aloni to thin tlangwal chakle thothang thataka aron ni le the chu an be se hle boka nima sela airport a thona atanga an hlan chwa lai an han mota ka chuan an rin dan chu ain thlak cheng hle thung auto pa fretan a soidan chuan step za ve vel kan thleng to tia thona chunga atanga omzani lawa rak ri roi le mishing in chutiang ang thom chu an chho thedon emni ti tur om ang thom aron chuak ni na soya chuta asoi le zel dan chuan reta chuan atira chu thom ri chu engri nge ani ti kan shilawa mahse chu thom ran chwa tu chu muzuin auto chu lokol veka alo omba ka anar atang hian chapek na tiup alo inwa tin ataksa te chu chelok lokin ami te chu lian tak hian aming keu boka chumi hnuwa chuan auto an engthil ma hmu theilo ti le a hre theilawa atong theilo ti chu an hre theita ani University of Cincinnati Medical Center a doctor te chuan auto chu enkol ngal patin an enfial sui ta ngal boka chuta chuan auto natna te chu hriat chhuani in chu extensive brain damage le athluakin oxygen a hmu thalo awanga hetiang ang natna hi nei ani tho hriat ani a hetianga ana chanber ni lang chu khatia USA alo let le ma engtiklai emober khan mini som panga atanga mini som thombe chu athluakin thisen le oxygen a hmu thalo awanga hetiang om ani thu hi an soya heiwang hian auto natna hi thil serious takni in neurologist ina asoidan pheichuan auto chuan hetiang ang natna athluaka atola hian anadon hleya ama invent thena kong engma ani lo ti na soya in North Korea thunei tu ten auto dam lo chania an soi food poisoning le sleeping pills e tam lu tuka wangnia an soi te khachu adik lo tho asoi boka a umzia bera chuan auto am biar chunga hian eng ang thil po chu lo thleng se a thleng rang em ema auto chuan a chunga thila thlen lai chuan
puitu anei lo ti hi a hriat hle bawk ani ti chuan US a auto a let le to hnu ni hni na chuan auto khwa chu ron sik to wakin a ko sik san chong po za pali lai ani nge a he wang hian auto chu a tlaniam ngal roi ati lo theilo ti chuan he thila thlen hnu ani lina juni som pakwa kumsang ni som pasaria khan kumsom ni pahni lika upa auto wam bera chu anu le paten doctor ti na anara chu an pek na chu phoisak tura an ngen hnuwa phoisak anita a hemi hnuwa hian auto chu a boral suita ani auto no sindi in a suidan chuan a fapabula khan khatia a boral tak thlenga a om char char thole a kalsan theilo thu asuya tin a pasal fred wam bera pu in a fapa auto chu thasom pasari chung a chung kwate aram tile he khobel ngei po hian a hnung chhon ti in asuya khatia an fapa north korea man ani ta ka khan north korea lamte chuan an fapa chu an soi sana se mema thi khopialin an siam ani berti in a soi nge te chuan auto a boral atanga thlakhatna july tha kumsang ni som pasaria khan American authorities te chuan thu chwa an siam ta a chuta an thu chwa chuan American mi te chu North Korea jin khapni in hetia an khapna chan bolpui bera hian auto khesi man anita a chu mai ba ka auto a North Korea shoi tu yang painar tour company te po chuan American mi te chu North Korea a shoi an du to lo thu an pawng zui te boka nima sila heta hian kan case in lai hi ala top mai lo auto chungda chuan an fapa chunga thilthleng dik tak chu hriat an tum le ta a amairo chu wam biar chungkwa te chuan an fapa auto chu full body autopsy ti chu an phalsak lo tla thunga an fapa chuan atwarna satok to a thi hnuwa le zel chuan a taksa a na dang tor tir le kan phal to lo ti in an soya mahse Hamilton County corner te hna chuan auto taksa ponlam indik chu an phalsak ve thung chutia an indik na atanga alandana chuan auto taksa ponlama hian suisak na hnu ma engma omlova Hamilton County lamtena an soizel dan chuan auto taksa ponlama chuan hliam omlo chau anilo hunre tak chhong ni ko shilawa lo to atan chuan a taksa te chu ala thatle tho an soiboka hei wang hian chumi ina ati chen tak chu auto chu enkol thatle ni ti chu ani tlat mai chu mai ni lo corner lamte chuan auto ha hian engma hliam le intin na hnu ma awm lo tho an soiboka nima sela auto chung te le a private expert te thil hmu dan nen chuan adang lam dei thung auto personal dentist se panhina kota an soidan chuan postmortem na an x-ray atanga alandan khan auto ha hnuai lam then khate kha North Korea a kalma a dental record ne na ain an lo deuh thu le a ha te chu a chuak deuh nia an hriat thu an soya chumi wan chuan auto chuan a ha le a hmai lama hian liam alo nei nge ni ti chu ati chiang le ta a in wamber chungkwa te chuan auto ke a serlian tak chu soilangin a ser kha ama a ane ngai lo tho an sui le a mahse corner lam ti ro chuan hemi chungchanga shilfian hi an nei lo thong ti chuan auto thi chan ber chu an soidan chuan a thluakin oxygen amamu angtok a hmu that lo wang ani thole kha thil kha a thi ma kum khat liam ta a achunga thilthleng ani thu an soibok ani mahse wamber chungkwa te chuan an fapa auto chuan ro rel na dik tak a hmu nge thinan dan mangin ma an la le ta a chuta chuan December thla kumsang ni som pariata khan US Federal Court chuan North Korea lamte chu lawsuit pe in kota chuan North Korea lamte chuan auto chu nataka an soi sak thole an tha thu an soya chumi wang chuan dollar million zanga zangna domna ta na petora an phu thu an soita a heiba ka hian witness pakhatina a soizel dan chuan auto chu electric manga soisak ani thole ngai sakna sang sang tam taka ngai sak ani thu a soita boka nima sila North Korea lamde chuan helo so the an lo ngai sak thado lo ba ka engma ti swal ani lo tho an soitlat maya chulawa kotina evidence an nei ang angtila chu thushe tu te testimony wamber chungkwa tina an nei kha ani pekloma auto chu na taka soisak ani nge ni ti fin fiana la chu om box zero mahse thilchiang em pakhat om chu tlangwar hrisel tak kumsom hne pahnia upa chu North Korea a asina chuta chuan man ni in an mana tanga cholkari lo te a thluakin oxygen amamu ang a hmula awangin
athluak a chiat pha ta veka auto chunga khan eng thil chiang nge thlenganga athluakin minute som panga atanga minute som thum chung vel thisen le oxygen a hmu thatlo chan kha enge ni ta angle North Korea lamte khan auto a ni khoshilavin awmani ti kha kumkhat ai reima an jep tlat kha ni a tin auto tan chuan dam chuang ina om to don lawani ti an hria chen hnuwa chau khan auto kha an ramlama an thon ho vele chau ani kha amai ro chu North Korea lamte chuan auto wam bera thita chu poi an ti thole an ram chu auto thina chuan atwar tu an ni tho anon sei vele a chu mai ba ka auto thina chungchanga an pona song song da chu dot vek ani thole in ti ming chhia tumna mai mai ani thote an sei boka heta official tena an sei zel dan phe chuan ram dang mi kan ram du lo zonga thil ti sol tu kan man chungchanga hian zangai na lan tir tur kan ni lo na chungin mishing kan nin awangle chanpui ngai te kan pui theina tur ani awangin auto wam ber chu thatakin kan enkol zuya medical treatment po acha theyang ber kan pek zui ba ka auto wam biara kan enkol na chan ber chu mishing nutna a hlut em wang ani tho an sei boka nimasila wam ber chungkwa ti be thong chuan North Korea ram chu twal thatto an ni tho an sei ve thong ani ti chuan ko ta khan wam ber chungkwa ti chuan hne na changma se North Korea lam te chuan an pui support chu phal taka pek mai an tum ho lo thunga ma se wam ber chungkwa te chuan ti dan tur an hret tlat mai chu North Korea thil nei khovel pumpuya akal kwal dan te chu atrak an tum ta a chuta chuan kumsang ni som pakwa khan US government chuan North Korea cargo ship oils ones so Indonesia an man saka chuta chuan dan phallawa anlung al thei lak lu te chu lo omin chung te chu US sarkar chuan a hral ta veka chuta an hlalna poisa zong zong chu wamber chungkwa te mai ba ka chung kodang North Korea awanga boina lo nei ve to te niana pek anita ani chutiang chuan kumsang ni somni pahnia khan wamber chungkwa te chu US dollar noi ni singli lai chu hlan ni in October tha kumsang ni somni pathuma khan Russia rama North Korea fan atangin poisa million 2.2 an dong le boka heng poisa te hi North Korea state run airlines Korea Air tinena inzom vek ani a ani na taka chuan wamber chungkwa te hian khovel pumpuya North Korea lamina dan phalawa an sumlak lo na le an sum do na te chu ti chhia sak vek an tum ani ber Poland te Romania te Bulgaria te Russia te le Germany te heng an sum do na te hi awm hloma chu mai ba ka Berlin North Korea embassy ina a enkol North Korea hotel so ti top turin an nor thlo thei ta bok ani ma se hitiang anga hlotlena tam takara hian a thalo zonga thilthleng po chu awm ve lo theilo February tha kumsang ni som pakwa khan US President Trump chuan Kim Jong Un chu a kole a chuta chuan Trump chuan auto medical treatment chungchang chu soipuin Traman a soile dan chuan auto chungchang chu Kim Jong Un ka zota ani chuan engma a hriat lo tho a soini in a soile ta a ma se wamber chungkwa tong tamlo tak chu ron tong chok vele in Kim Jong Un le a so sol na te hi an fapa auto thatu ber ani tho an soi vele ani te chuan kum aliam hnuwa po wamber chungkwa ti chuan anin dawna chu bansan an tum chong lo North Korea lam thil nia an hriat ti le an thil hmu apiang chu an bo zui zela Kim Jong Un a thil ti te chu hriat ani a an fapa in ro rel na dik a hmu ma lo chu an thei to pa be char char chu an la tuma chuta chuan press conference na auto no Cindy Wamber chuan anun na in tor don po ni se ala thok ve tek tek chung chu North Korea lam chu la do tang tang atum tho a soi nge nge ti chuan auto Wamber a chungchanga thilthleng dik tak hi hriat ngei na po awm to lo ani mai theya a thi hnuwa khan full autopsy nei ani lo awangin a thi chan dik tak po kha hriat the ani te lo renga ma se corner lam te khan auto tak sapon lama khan sei sakna le ko thlak na hnu ma an hmu lo tho an sei tlat mai si amai ro so tlangpar sel takin athloka borak lu tha theilo tur khopa natna ato dan kha hriat ani talawa in auto a private dentist khan auto ha khan thilpa ngai lo a hmuwa ma se corner lam te ro chuan he thil hi engma soifiana an ni lo ba ka thil fel lo awm ngei lo fin fiana an pitalo bok ani kha te chuan auto Wamber kha kumsom hne paneu pa an in aborala
kha thilthleng chanchin anu chuan a fapa chu engtik lai ma in ala thei ngil chin ngai lo mahse anu chuan a fapa chu damlo khoma mu chaklo taka ang khan shar jeng du lavin a fapa chu tlangwal chak tak fing tak le kathiam thei tak mi tina an ngei na em le lom hlo em anga shar jeng chu adua tin vo in thleng hian auto am biara chung de chuan an fapa auto tan hian na satakin an la be renga ro rel na dik a hmu nge theinan an la thok char bok ani ole khati song kha ton chuma kan case ngei thla khole the chu alo ni le ta a he case chung changa in ngei dan te comment section lama in lo sei vele chho don ya